Min thil ka channel min thil sak tu zavai hianin good morning vek ule. Aw hei laiah hian hei kan hotu nu hi umm a tho ve tawh a hei kei pawh ka tho chiah a bazar ah bazar lamah kan kal dawn a enge i mut nuam em muttui em muttui maw nia i khawsik te awm em khawsik awm lo maw e va lawm awm ve kei chuanin zan zanah ka khawsik a maw e ka ka te hi a enge kha umm ka tui lo vek tawh a ni chu maw a kha a ni chu ka kah hi umm a kha tawh lutuk ka khua sik lutuk mai a khawi lai maw na e i tlu kha i tlu kha i khup a na tawh maw nia a na ang a na na. I tla na em lo awm nangmah chuan nah nai tiang helaiah hian sawma nu a thaw tawh a khilaiah hian dawt hi a la hmu a kei hi bazar a bazar lamah kan kal dawn a umm bazar te pawh ka ti lang ve dawn a ni kan zing chu maw leilawn awm si lo a tiraw chhuk tur kha a buaithlak dawn hle mai ka tan hianin. Aw kan chhin teh ang aw aw hei thutleng pahnih hi kan zawm tawp mai a chuanin kan nupa an mu a chuan khilai ah hian thutleng pakhat ah hian duati a mu a chuan kan thutleng eh kan leilawn kan chhuk hi kan en leh a umm kan leilawn hi hei a sang tawh khawp mai hei engtin nge ka chhuk ang ka nu tunah hian min kan nu in tunah min ngaihtuah sak mek a ni aw hei chil pawh a tam tawh hle ve mai a. a tawp ti mai ang a tenawm tenawm khawp mai a amaherawh chu ah an dai loh theih lova chuanin helam bawlhhlawh zawng zawng hi nakinah an ti fai leh vek dawn a aw hei kan huan te pawh chhe vek mai tawh a aw tui pawh khilaiah hian tlem te a la awm mek a tunah bazar lamah ka va phei ang a tenge lane hi umm ka cover pah zel dawn a ni. Umm ka bazar a ka bazar zawhah hian tunah in lamah hian ka pan mek tawh a chuanin helaiah hianin umm tui a chim chen chu hei kan hmu thei ang a helam tunah helam ka dinna atang hianin helam tengge len tui lian kha a lo ni a chuanin ka kalna te ka ti lang zel ang a umm hei tui lian hi a hram a buaithlak hle mai a umm a lian leh lo ang chu a chil chu an dah vak lo va mahse a tawp chu a tawp ve em ni hi aw bazar ah ka kal lai hianin ah kan bazar lai te hi ka ti lang lo va bazar ti lang thenkhat an duh a thenkhat an duh lo va chuvang chuanin bazar ah hi mite a lang tawh ang an duh loh chuanin an lang tawh ang tih te hi ka hlauh thung avang hianin bazar a la lo va tunah hei tengge lane ka kal mek ta a rim chhe khawp mai helai in kan hmu ang a hei tengge lane hi ka kal phei zel ang a. A buai thlak ang reng hle mai tui chim hi sawi tun hun tho na sawi sawi kha a nuam lo va amah chu hriam te an tur ang khanin sawi te a ngai ve thin a aw helai kan hnungah hian hei a sintex kan dah te pawh aw dang thalin a awm a nakinah tifai vek a ngai leh dawn a chuanin helai te pawh hi aw hei a chhia nual mai a ni. Helai kan en chhin leng a tengge pa te in leh kan in hi aw a lo ni ta chuanin tengge te in hi nu a lo phei mek ta lo la ta bete lo la rawh um um aw a lak ta aw ka lawn chho dawn a maw rawh ke ke ka sil fai ngai dawn a mawng rawh a diak khawp mai mi nghak rawh rawh bete aw. Hei pheikhawk a nal khawp mai pheikhawk nal tak mai ka nei ka nuin tui hei ke silna turin min la sak a ke ka sil dawn a ni. Ai chak lutuk a ka lei ni hi ka ni hi. Bazar atang hianin ka haw thei ta ah bazar hi ka ti lang lo va ah bazar nen chuanin ti lang ringawt khanin umm ka thei lo va chuanin ina ka haw phei a helai ah hianin ka bazar hi kan nu in tunah aw an mek dawn a ni enge ka bazar tih te hi a in dawn a ni umm inhiat thin hle mai a ka kha maw bawkbawn sawmhnih man ka lei a. Chuan thawr vek mai teh. Purun var ni hi. Ka bazar te hi hisap lawk teng aw. Heng zain ka bazar. Tumbu ka lei a maw. Ka ei chak lutuk a ka lei ni bai che aw. Dang puthu hi chawhmeh hi kan ei chak aw lutuk a. Dang puthu hi lo na rei tawh lutuk a. Umm sangha te rep a ni hi ka kha aw khami zawng kha ni mai bete Koloi gura ma se hi maw koloi hei hi gura lo en chhin aw hawng chhin teh te lutuk ma se umm lo hawng chhin lawk mai teh sangha te te ro te te sangha zingah te ro te ro te ber hi nia te ber hi nia chuan hei hi aw sawma sawma man ka lei a eh chemte ngai maw umm an chhin nawk teh ang umm sangha te hi hei sangha te ania kha kha i siam dawn mi umm a hlui tawh tawh awm tawh lo ve te kha mi bak maw umm Aw thar deuh deuh a tui a mahse thar awm lo bai te ka inkual vek a maw umm kha kha sawmnga man ka lei a maw chuanin vaimin hi khawi hei vaimin hi za man ka lei leh a umm tumbu hi tel hnih kha sawmnga ka lei ta maw tel hnih hi sawmnga ka lei ta. Lembu hi sawmhnih man ka lei a, hemi pakhat kha sawmli a ni ta maw? Eng lakhui lakhui kha tiraw? Umm lakhui kha sawmli pakhat ka lei a, sawmriat man a nia, purun kha sawmnga a nia, hei hi nge kha lumhmui aw sawmhnih man a nia bawkbawn sawmhnih man ka lei a, khami bak lei tur awm lo, cheng zanga chu ka hmang vel mai aw, kha kha ka i chak lutuk a, ka i chakna rei tawh avang hianin Aw ka lei ve ringawt mai ni. Kha kha chhum la i chhum zawh ah hian thingpui kan in anga maw chuan rawng i bual anga a pawn lam te eng nge tifai tur awm te ka tifai mek anga umm aw tukin zing kan video tih mai ang kan blog theih tawk a ni ta sela. Min thil sak tu te in za vaiin good morning bye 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 Good morning bye bye ah good morning bye bye vek ko le aw.